Camille, the lady of the camellias, let Pu.J.F.Laldailova. Bung khatna, mishing nung chang tak ang tura, thonthua achang tu te mo nun han phua chopngot mai hi chu khawvel nun shezaw tak mi le khabesep thiam el khen te ti ngam chi chak tura kalongai china. Kei kumlam le mishing nun shat na lama lano pang tak mai tan hi chuan chutiang han ti ve chu thil theih lo top tura kada a. Chu wangin lehkhabu chwa du ve ta si chuan thonthu phua chop ni lavin thu tak ron rin chan chor mai hi katum ta zo kani. Ka han soi ta kang chuan he thu hi thonthu mai ni lavin atak ngei ni a. Achang tunu ama Margaret ti mai lo phei chu he khathu soya tel ve midang zong hi anna dam vek nge a. Ma se ming mera an ming soi tel lo ngai na te chiam lo te an pal lavin hotel ming te hi ka chei danglam sheta milian le lal upa ming te po hi an ming le ni na horop bul main ka khoi zel ani hlom hi. Gomt dg gomt dn d te in ke kherina ka ron soi chwana chan po hi ka chu hel wang nishan pa lavin midang aya abula bal she chiang zoka ka in ngai wang chawani han tham ral len me ta na ka ui wang ani pa form bok he thuwa kalawin nam noi chan vedan chu he tiang hi nim kumsang khazaria somli pasari march ni som pani khan rula fit ko thler lun lai tak mai kongkama shiatir na thuziak shal pui me an lo tar hi kalau chhiar ve a mi thi to tu emo bung ro le thomno thil lu tak mai lilam an tum thu hi ani a anei tu om talavin ming phei chu antar lang tel lava a thi hun lai vel om po an soi tel lava bung ro lilam hun chu rodhe antin thler in number pakwana a march ni som paruk chundar som pani le tlaidar nga inkar ani anga ni som pathum le ni som pali ni in an bung ro le thomno lilam tur song chu an lilam na mun tura nei tu ina nge alo thlir lok thayang ti in thuwa in jiak tel bokani thil hlui le thil mak danglam deuh bi ngaina mi kani awangin an lilam chu changin thil le ve se su lo ma ila a mun ma a thil ve en thli thlai ve reng chu ka tum ta a atok tarik som pathum ni chuan rodhe antina chuan ka kal ve ta a in number pakwana to la chuan milian ho chuan na sakor to lai lir hi alo in hung thlo a hlom to maya in chunga te chuan an thil lilam tur thomno na tak te chu makti hian an lo en sup hlom maya rei kala om man lo tia mi hausa le sarkar milian te nula khoi chin pindana hom ti chu ka en she chhuak ve ta thwai maya chumi ina chuang kai te zinga chuan milian nu le nula hi an tam ve maya chutiang ho mu du ber le mu chak per chin chu milian ho nula khoi chin te in chung pindan le an in cheina thomno thul khung zong te hi ani chin renga chung ho mit po chu atlai hle ta ve ang milian ho nula khoi in ti ve tak hian an mel thatna an lung hlu le rang ka chak ngun le chi chuangin ni tin mai an me chepui de chu in tham lau en tirnan biang an lo pau khum chin to a tolai lir ne na kholai an len wala in an tolai lir kevirin mi diriam thei ve ni om takin chir diak mi alo chil per pa thei chau mai chin si a an chil per ai ma a bolho an nung chang le an om dan her thangwa chuan khotlang bang a per ngap cham chi bukani henu hi zong a thi to lava lungten na tel hlek lavin me chenung chang tha le sa khomi tak te po in a pin dan te hi an lut ngam to anga an tan chir kwang bang kai tur eng ma a om phato lawang thina hian chutiang thil bol lo zong chu a thianin a tleng fai thei ngai ani lom ni shatir na tar kha an lo chhiar ve a mani mitla chi deuh thomno chan tur zongin an lo lut ve ani maya anei tu berpo an phum bo to aliama mual phona tur eng ma aum phato lawang chu ma se achang tunu damlaya a chanchin ti bol lo tak te an lo sha china wangin chwar bi ru deuh le komkar khoi mulaya hurna lam rong bol na man romak sak deuh enge motal chu mu chwa thei mai anin be se ri ru deuh ani ang an mit len kil khor du danin azir lo e mai ti ila azir em zok mai te chu tiang thom nu danglam deuh engma chu an muta chuang lawa mu tur le mu tlak bung ro le thom nu lu tak ero chu atam mai thunga anei zotan chuan china pangpar khoina burger mak tak te le
ai guptaram thil hlui engemaw pawh leitur a awm a thing ti dum chia siam thingrem pakhat ringot pawh Frank sang chuang man lai ani nge yang kan milian nula in cheina pindana te chuanin kavalot ve a adam laia alo in hnoi pawta alo in hnoi senna le asambu lo chei bolna hmanrua ringot pawh muhnom thamaro pui hi alo ni a chutiang in cheina thomhnaw nei zo ve lo nula hautan chuan milian fanu hanpong po phek huat mai chu thil ol sam takani ang an bungrut tam zok chu an mani leini ma se thil mal thil hu zwal tam tak chu an tlangwal pa te lei sak le rol ruk ani nge yanga apetu po tlangwal pakhat mai chu an ni hau lawang pakhat mai pek khom han ni thei tur chuan a thatnem lutuk an tlero pek khoma te chuan apetu ming kai to hi an ker nual hloma ming shan shan chuan nula tlangwal na lama mual phawna chi shan shan a shil zel nge yanga tarvoi lo tura awang lai aliam santa mai zok hi he kan nula chunga pathian zangai na thil ti ro puya ka ngai ani hetiang milian nula khoi dan hi chuan ti sa khawvel ha po hian thi ni na oma an thi khatna chu an mai hanzur chana tlangwal laka an han tui tlak lo chen lai hi ni a me ringot ma chwana e zong tu nula hotan chuan thi khatna hi thi ni na ai ma in a hupur am zok cheda ni me che khawvel mi hantar voi le to hi chuan thi she na mai ti lo hi chu dam chan tur hi an nei to manglova tar huna an ma ni khaiding tu tur za omna engma chom tur an nei lova an dam chan mi pa te la chuan thom hnu hlui hnolin an lo hnola ui ek putluka po an lo ngai du to si lo no chi zwar chu hnutluka mi khongai thla khi an wang hle ang in chhir chu an in chhir ve thina lom ma se an in chhir dan chu kalau om kholo ta kha emo khawvel chatuan don emo ti awanga in khona chang kalau sheta lo kha ti lam emo te hi ani da izok chin nun hlui le wang lai nei to chutiang peter pakhat po chu ka sheto alom chu peter chu achom hlum tu turatan awang laia a mel chat luka mel cha fanu nula pakhat hi aneya chu nula ming chu luizi ani a annu fa a ei munan anu zok chuan akong lo zo ang bok chu a zo tirta a luizi chuan anu thuoya wang chavin in hmangaihna le in ngai zona ti ang reng thinlung thil engma te lavin ano chi zorna chu a han thokta a ti sanom sipna rong bol na ringot a tho awang chuan luizi chuan pathian pek a pian pui chia le chhashat na nei chhun po chu a thla fel chak to ta ve ang kot thler lun ber a hian an nu fa chuan an tlai leng fo china katlei rol lep cha wang lai te alani boka ke po chuan luizi mel chatna chu kalo ve china ma se anu ina han khwa khir ni em dana chuan nula khongai thlak ber ani chuan kalo she ve china minglem po wa saktonina thunwai roli kati hial ome ma se ni khachu luizi chu a mela eng ta thut maya anu rem rat pui anga ti sanom sipna rong bola alo in pumpek lai chuan pathian thil thon pek hlut tak mai hi alo dong ve ta a naw alo pai ta a mi pahur her na rong bol tu ringot nilawa dam chan tur hlozok neya a in shat ta ka wang chuan alom ta em maya anaw pa ya in shat chwa vele anu avashel vata ma se anu chuan ingtin nge lodong sunga in rin le e khainula aw han rap thak ngai vele hetia I hun zong khorala e zong chung po hian kan nu fa e khopimin mu sak thei chok chau mai ania nang ma tia ma shok pathum chom tur kan han om huna lek phei chuan engtingi kan kho sakta kang le chulawa irai por mel chha thun chung zong le inaw no pom hun chung zong chu an mit sir po a han ngai mel tu tur chetlangwa I mu zo don si lawa hun cha I khoral thon mai don ani zoka chutyang hun rap thak pum pel dan chu I zong nu fa wat te zokang alo te dadai mai ni chu ti chuan a tuk luka anu cham pakhat eng emoti thiam tu emo hi an va manu fa ta a chumini chang chuan luizi chunat lok omlovin a khombet ta a achak lo tela a mela pai tel boka thathum ve rola mi pakhat hian luizi chu a khongaya taksa le tharau lama ti dam a han tum sati a ma se alo tlai lu man to a luizi chu aboral ta nge a tun thleng hian anu mel po kala mule zau china eng angkong chuan in chom nung ta ni mo chumi luizi tenu fa chanchin ngai to a
in cheina pindan dar thlang lian ma do kan chunga manroman tam tak tak ka en lai vel chuan midang chu pindan ata an lo chuak fai man to a bung ro veng tura an roi mi pakhat chau chu thil ka puan hnuai ruk thul lo veng tur ni om tak hian pindana chuan a lo la oma mi mulo ang taka mi mit siral pa a lo om ve dana chang chuan mi a lo en thla ni chu ka ring maya chu pa chu ka va hnai chila kapu heta lo cheng to nu hi tunge ni ming ka hantia ani chuan Miss Margaret Gotter an tia lom ti in mi changa chu nu ming chu ka she to in a mel po ka lo mu to chin ti chu ka she chhuak ngala why Margaret Gotter kha alo thi to me ka ni mo ka han ti li a thi to e mole ti in mi changa ke chuan in tiklai khan ka ti a ani chuan karthum vel ani ta ti in mi changa inga tingi a pindan te le zel hi van tlang mu atana an phal raya ka ti a ani chuan mi pui hip nan an ti ani ang an thom hnoli lam tur an lo mu lok chuan mi in an chan huai pha deuh an ring ani ang alei bat na terem ruat rek ani a ti in mi changa ke chuan le lo ba me ka ni mo ka ti le a chu pa chuan ba me ka ni o me ati a ke chuan ani heng abung roli lam poisa hian abat chu aro zawangem ka han ti zela ani chuan a chuang liamin aro zawang ati a abaru na bang chu tuin nge khomang ka ti a ani chuan a chungten ani ang chu ati a chungte alo ne ni mo ka ti le a nei alo ni om chu ati chawa mi a chan du dana han kom sui chi ni in ka shetalawa ka chwa santa a hon ko nga chuan karil ro te in Margaret Gotter chu chutin alo boral tamai ni mo khongai thlakin hetiang mi hi zongin an pangdam lai le an vul lai chau hian chenrual laina hi an neya an han thi don hi chuan taksa le chenrual lama an roiral tak meuh thina ni hi ti in ka ngai to a chutianga meche om khalo mai kalo laina thei chu mi chuan mak in ti hle ang tunma khan ka kholai lengin police pani ina nula chuak hlot ni om tak nu pakhat naw bu chip pom an ron kar che phei hi kalo tok to a atan ma in a fasen chu an chu sak don ti a sha chiang hle aniang chu mituine no te chu han fop china chuta chin chu me chetla hlang le chi swal hi ka tong to mu sit mai thei bung ni na rampon lama changa lo ho thlenglim hlol kan awangin Margaret Gotter thi thu po chu kalo she ve lo hi alo ni a Margaret chu numel chatak mai hi ne china ma se hetiang me chia hian an dam lain ti chu ti tam te chin ma se an han thi hianin mi vui le mi soi hi an hlo me u chin lawa an wang lai an han thi hi chuan an thi thu chu an tlangwal lo pom to te le lo la pom lai mek te chuan an shefeka dan ranin an tlangwal te chu chan in kom ngai tlang vek hi lo ni hlom chin he an chan za ho chu an han in shil thonga alo ni tak chu mole am ti zela ma se athia te chunga lung lenga lung chha in mitui far khat po an seng phal ngai lo tunla chang thar te huna phei hi chuan mitui hi amana tam ta hle ani ang far khat po kan ui hlom ta em Margaret in cheina do kana powder le tel rim tui bura te khan kaming kai toy horop chu a in kher ve lo tak nanga Margaret thi thu chuan karin ayana in michama lai khan sakor to lai lir ne na atlai leng te hi ka mu fawa tlang chom nula ani chu tun hai lo ma se nula lepcha pa ngai dangte an lo na tak mai hi aneya akim tlang te chu ma sang Greek nula kim tlang ang mai nal hi ni a milim ker thiamina an du thu sam anga an ker hin hial hian alanga faro fanu ang main angengal mai boka ma se nun lama azol pui nula dang a an ve lo na ber chu soisel bo khopa a mel chata Ngaihnawm a beina lai chu ani nula van tlang ai na khan sanga chuti chung chuan in thazo tak ang mai hian a in keng ko theya a han che ve reng hi a zai thlap vek mai ani hetiang me chewan doi hi chu an tlangwal te hian kholaya mi mu a han kalpui hi an zaka ni nula ho tan la an ma ni chewa kholai han len vel hi thil shom le za thak lo ni bok nen hetiang nula kholai leng hi chuan za zela tal an chan te emo to lai lir nei zo ve lo mi chuan hnuai zok te tu emo hi an kalpui de uzia a hetiang nula chanchin hi kan shat zaw du a kom fal te kan ril ruk don chuan
an mei chilen ba pui te hi bekbor rumasa ila akong ka ber china ni mase Margaret Gautier chu tiang mi chu ni velo Paris khopui ko thler lun ber Sham Elysee antia an leng china siklain samul kor ha a nipui lain silfen ran tak a in bela khwa a hoi ve vak ngai lawa a mel shate a kalpet laya a han nui sak du ati hi chuan a le pe khi an lo thalhel zui de uzia chin ni hian a langa mi ti ang hian a ve kwal ve sik lawa bua veng thleng chawin ava in khala chuta a sakor to lai lir ada cha a darkar khatvel hi kelongin aleng waka chuta a to lai lira akir le a man mo takin ina hotlang ta china ni chung a kholai len dan ka han ngei to chwale te chuan chutia alo talo mai chu ni tina kam thing buk moi em mai mu chin mi in an lo kit ta mai hi ka chan ta dewa Margaret thi thu chuan ka khwa ti har thei lek mai ani asambu chu dum tlenal tak mai he ni a alung hlubeng be chu apani in cheng sing chuang man chu an nge yang amit ming chu swalna thempo la shilo seraphim emo cherubim emo mitmeng ang mai hian atlanga tlangwal ringut minaming le tlangwal lama in pumpek si chutianga swal shangai lo mena alameng thei chu thil mak takani bo achoi lian tu te shwai sha dan zirin a thil ti chu swal rong bol na ani ti a shelek lo po ani mai thei Margaret chuan lemziak thiam hing thang vidala lemzia sakhi akola vidala chau chuan Margaret nungchang chu alema anim phum thiam ni in ka sha a chu milem chu achang tu nu thi nuwa po eng emo chen ka kola ka en piang in adam lai me mule ta anga ka in chan china ni theater hall khoi mo alem chan drama thar honzan anti ang an han nga hi chuan Margaret chu telvenge ngei tura ada thei china apua thiam lapui thar an han tlang sar chan zana hian atel ve nge ya tiang zan ani lo po in zandanga te po drama chhuana hmun eng theater hall a emo million in ti hlibna lamna hmun le party khoya emo hian atel sia china ni theater hall a hi chuan ama chhutna na haubik boxa hian a thu sia china mi bi naina opera glass hi a in chhop zia boka chithum momsom le Camille pangpar mer khathi a in chhop zia bokani a Camille parken chu thlakhat chunga nisom ni panga hi a parwar chi ani a athlani bikimna abak ninga vel kha chu a parsen chi hi ani a ka han soi chuak ruk takna a chutianga nisom ni panga avar athlana ninga chung vel asen athlan jok chan chu ka shebik lawa Margaret chanchin shiami dang pu in achan an shebik law nima sela a pangpar lam na ber paper jani pangpar dora chuan Camille Nula ti in an lo ko fiam chan pha a chu minglem chu apulen ta hial ani Paris khopuya million tlangwal tam tak chu Margaret chuan apum kwal to a an ina te hial a omchil to a engma hi azep lawa anni ami palam la chuan Margaret te ang pom thei tu han ni chu zep tu manhekin wanan tak an lo mang boka tuma in thik chuang lavin an lim tlang hi an ero chu Bagneres damna hmun a omchil ve chumin ramdang mi duk putar house deuh mai nen anin chara chuta chin chu duk putar chuan Margaret chu khalfala anun hlui simtir atumta a kumthum chung vel chu a ming chuan an hanin khalfal sate a she omti ain Margaret lom sakhaya alo tlata zok ni hialin ka sha mi soi ka sha dan chuan anin chhar dan chu hetiang hian ani kumsang khazariat somni pahnih khan Margaret hi anna vaka a enkol tu doctor ten thingtlang thlifim le damna tuihna an chu a Bagneres mun panin akal ta a chuta chuan duk putar fanu chu alo omvi a Margaret ang chia bok ngor hi alo ni ve a mel le pian hmanga po unaw piang mun emoti tur khophian Margaret nen anin anga han mu thuak chuan mi po in an lo hai vek hloma ma sen duk fanu chu anatna alo rei to a Margaret lo tlen ve nu ni rei vak lawa athi tamai ani tu kha chu an duk putara thlan la nga khomang chuan Margaret chu a muta thut maya afanu lo nung chuak le a riak achana ni ang chu akwa loka acha khum da chiam maya
tu ani po zot thli thlai lo chuan duk chuan mami ka fanu aya ka pom che himin phalsak te ka fanu ang che in ke en ko lang che poisa ina a lei theih momo reng chu i tla cham ngai lawang ati ta chot maya a pui nula nen chawa an ni boka Margaret chuan a poina tur te chia ma shelawa duk putara rot na chu arem thi puita a pa fa ang reng chuan an in shon ta ani ma se Margaret tun manun lo sha te chuan duk putar ne na an han he kurta a duk chuan poyatita em maya a fanu thita in nung changte a that ve nen men le pian manga chau anin angalo ni tamaya hanzila hankam khadonin ama chal biswak diktak alo ni selawa a hanin sut le don la in alo ngaihna laklo to boxi in shon chu ama rot chu masak sok ani miao si awangin atlom zo ka changin inun hlui i thla thei phut chuan poisa fai lam zenin itan ka nei ka ui lawang ti in a thlem ngam ta chau zo ka ni chuti lai chuan ama Margaret ipo chu damlo na tak mai hi ni to a damlo chan ber chu atun manunin azir lo wang chau ni hian a sheta a mitin kan pui thu dan ang bok hian anung changa siam phot chuan pathianin a khongai le anga a pian tharmana shisel na le a mel thatna chu pekir le du in a ring ta a chumi ngai twa na nen chuan duk putar rot na po chu I he lavin apom ta ni ni pui hun top lama chuan natna tin reng dam theina nia an soi bekneres tui chu ange chanta viau ni po in alanga ahun takamut ahun takachu eile atha he lo to ka atok chawa in soi te chu a chat pui chanta hle maya fawang lo thlen chuan dam fel le ang ti in Paris khopui pani na kir le ta a duk putar chuan azui ho ve a Parisa an le nu po chuan bekneresa an lai ang bok khan duk chuan Margaret chu a kan zui ta reng ani chutia chumtam anin kan zui ta zel chu abula bal lo sheve lo Paris khopui mi ta tan chuan ngai thiam hi alo har sa khop maya hausa ton to an lo soi chin duk putar chu pathil phal tuk le nei ren lo anga athang zui le ta a anei ren lo na chante chu tarhur ani wang chawa an pu a duk chu ramdang mi ani awangin atun manun engma an shat saklawa ma se milian le mi hausa ton to hi chu ti sanom sip bol na lama alu tukai vektura an handa phot hi chu ani maya ma se an rin dan ozo alo ni lo zia chu tu ma in shat chwa an tum tak tak lo duk chuan Margaret chu fa tak tak angina ena afa hlau tak beng shata asoi ngam turbak engma asoi pui ngam chuang lo ti po an reng lo Margaret ni na an ingkung kai dan chu ingkung kai na thiang lim ani ai chuan abol lo chi ni zok se ti tam tu atan tal an du zok ani ta ve ang an Paris khawvel sha thiam be to ka chutiang lo chuan mishang si meichia le mi papui tling in kop nga hek lo le kan nawi chanchin ero thung chu adana dangzar mai bekneres dam doi mun puya a lai chau kha chuan hunrem chang a ngang lo boka duk putara phut ang khan eile in le tangwala ka chuan ein sum theya ma se Paris khopuya alo ho le chu anun je hlui bok kha a thwal thar le a ma ai ma an sa in a khosale ta a atlangwal chen khatena fiam thu a khohar ngai theilawi anti mathon lavin nula tlong ol lo ber pol ani le ta a duk putarana aron tlo ton chum hian azia alo thup china duk la chuan amit mulawa thil chin chu shelavin afa chom chu barakhai tum ta nge po atilawa Paris khopui atlo don a piang hian lekha in Margaret chu aron shitlok zia boka Paris khopui alo lu meuh chuan Margaret chu nula nung chang thatak angin alo am fel le et man to china ni a bekneres tui tlan le boruak thiang dong han kir le chu ama ai ma in a mel chata zoke muti tur hian Margaret chu a mel a engsar ta a chuap lamanat na hian a meya pa hian mi ati theilo zwal ni hian alo lang boka kumsum ni kai or chau Margaret tan chuan in sumvel chu a har sale zwala ni ome ti chuan Margaret nung chang chu Paris khopui mikam tam le
thu vei vir ching me te chuan lo hei bi khek lo duk voi khat lo zin le chu Margaret lep chia dan zong an lo shil fai ta fek maya duk thin ur chuan Margaret chu a chwa chalte te anga a hnol fi thla chua yang ti in thu pui vaina engemaw tak an be sei deuh ani ome thu vei vir tu te be sei ang nge chuan duk chuan Margaret chu chwa chalta a Margaret chuan phat alo tum I kho lo maya duk hna chuan an mi hek ang chia chuan ko omalom ka phalek lo hetia I hne na ke indiam anga ka thutiam ka hlen thei tak lo awang hian ke hi chu mena min thlakin min thu tak mi tak chei bol har sa zui du lo mai ro ka pian pui chia hi ka lo la thla thengang lo ani hi chu lawa nang bum chung reng chia hetia poisa faya ka chunga e chatna zar zo zui reng hi ka tan po anwam chia bik lawa alo te ta phiar meya in cha chen dur ang chuan anin kal san le ta ni nima sila aduk zo ka chu a thei lawa atang masale ta a chokar khat a hanrala ani riat nia chuan Margaret ta min ngai thiamin min ngai dam le mai te imel mulo chuan ka kho sa thengang lawani pa anga min nei le la ini na ang hian ka pom nang che ati ta thlot maya arot na thar anga in kung kai chu Margaret chuan alorem te ta a chu an thu thlun thar na ni chu Bagnares muna changa Paris khopuya Margaret lokir le achanga thlathum ralnu kum sangkha zaria somli pani November emo December thavel emu khanani